Tuma hian Lianthungan en ku tlam khu alu na lamania ta kon hei a Khawruhlian a kan kala Khawruhlian na Lianthungan en hei ti hian kan chawa main min Hruai da ding han en vere re te kai ka kalngun to hatia Isu Krista torna ti hian kan en chhodo na ni a Tlangah khuan pakhat na to hei he ta hen lali Isu Krista hei apani na hian a in ha na pani na Isu chu cross an putir ti kha ta hianin ti hian apani na ta hian in ziak ngal bok ani ti chuan ti hian kan han en chho zela kan han en chho zel don ni photana a top thleng kan han lang e ti khan hei kan han ha ve na mai ta hian a pathum na ti hian kan hmuta e ti ta khen han chho zela khi ti ta khi palina Isu cross kong zo na zel kha ni yan ko cross kong zo na zel kha kan han chho pui zel don ani hei hi ai nu ha na hei hi apanga na ni ti khiana han chho do na ni ti nei kan han chho do na he ti na chho zel la ti hen khi ta khian khi la ma khian chho zel do na ni a thui ngang don kho mai hei kan han chho zel do ne ti hen kan chho me ka ni hei Isu chol na te kha oma hei Lianthungan po ha na to khop mai yang kan han chho zel don ni yan khuta khuan karon chho na chu ni ta ti hian khuta khuan karon chho zel ti hian he ta hen Isu Kalvari cross an kheng beta ti chuan hei tan kan chho ni khi ta khian Kalvari Tlangah khian ta khianin khen be na om ta hi atlang a khen be na chu ania ta hian hei then an kheng bet ta ni Isu Krista kha an khen be na tlang chu kan han thleng chho ta e ti hian kan han thleng chho ta mai ta hian hei kan han thla chho e kan han chowa ti hian kan han kal nai zela hei ti ni to mai ha ti hian ani rui ta mai hei lungrem te hi awa in ti hian an rem nal em hei tlang sang takani hei Kalvari tlang an tia ti chuan khu ti khuan he ta hianin Isu Krista he lama hian ti hian om vele ta khuan khu Isu Krista thana om to lo khu ta khuan tan kan han chuk le don ani ta khuan hei ti hian cross chu kan hu chon ta tan Isu Krista chun zal ta khi kita khian kita mi khi achunga mi zo khi kita mi khi Isu Krista ta khianin achung zo ka khianin cross an kheng beta tlang karon chuan he tlama mi zo khi ititeng he lama mi zo khi hei hi anu khanita khi puan zar nen khan mangai na van ni tak em ta hen hei anno ti dang de to vai rangin vai nan ti dang de mo ani chu mana mi ain hei hi voina kan han ena ta hianin Isu Krista ta hianin han zal ta hemi Kalvari tlang Khawruhlian Aizawl East Mizoram India a omania a ro pui khop mai hei hi he ta hian Isu Krista an zala ti chuan ta hian a thole na ani eng bul hi eng hi ti hian sit te khan da he ta hian amma Isu Krista an zal chu hei hi niang amma an zal kha ani em hei hi ni em ni lo mo kita thokran nani ama sa adang dewan mo kitan dal masak zo khan ni hei hi khitan zal masak zo kan chu hei Isu Krista khitan zal masa chuan an renovate ka mo no an siam le ni an siam thale ta ti hian Isu Krista hei hi kan han launch chok ve ni Kalvari tlang ti chu ni along om hle mai Kalvari tlang launch chok thei turin pathianin damna hi sel na te min han pe hei alom om lutuk ringot mai ni alom om hle mai heng an en te hian alem chan chu ni mai ma se riwa ron tharan ma pa ni serial ro alut ve ya yo ban he da ding hen kalam hu ve ngai lawa han kalang atia ka kala to ni ka voi le kal nan to mi la se lo ka
ก็สวยนั่นนี่ต้องผู้เรียนทุ่งอันมินทัวฮีก็อินชีเราครบไหมอีก็กะละใช้เตรียมก็เตะถ้าเตะไม่ไม่เตะให้มีรวยนะสตอกครบไม่มีดังอะไรรวยแต่ปะก็ล้มตักเจ็ดผู้เรียนทุ่งอันสุงอ่ะปะอารมณ์โอเม